A hmasain thlirtu leh ngaithlatute chibai ka buk leh vek a chu. Tun tum kan video ah chuan India ram chhunga pawngsualna rapthlak tak mai thil thleng chanchin kha kan rawn pho chhuak leh dawn a. Tuna pawngsual tawktu hi Radha-i kum 12 mi a nih laiin Chennai ah khan a nu nen an lo khawsa thin a. Chutah chuan an inluahna a an makpa mi hausa tak mai Abbas Ali khan hotel ah khan vawi hnih lai kha a lo pawngsual a ni. Mahse court ah te an han inkhing a, Abbas Ali kha an lo hausa an lo nei nung em avang khan court ah pawh khan hnehna kha an chang zo thei lo a ni. Mahse kum 15 a ral tawh hnu pawn kha case kha a la kal zel a, Radhai pawh kum 22 mi a lo ni ve ta. April ni sarih khan court ah indan lehin Radhai pawh a bo tawh tura an ngaih kha court ah a rawn lang ta thut pawh kha khatah Abbas Ali te leh mipui te pawh kha an mang ang a ni. Chuan vawiin April 22 kum 2025 hian Abbas Ali kha Court chuan thiam loh chan tirin dam chhunga lung in tang turin a hrem bawk a ni. Chuan a eng pawh chu ni se post an rawn siam hi a kim chang berin ka hria, chu chu kha an chhiar chhuak anga chuan kan react ho pah dawn nia aw. Vawiin ni 21 April kum 2025 hian Chennai Session Court ah thil thleng khat tak a thleng. Nula huaisen tak Radha chuan kum 10 kal ta a thil thleng chanchin sawiin a chunga pawi nasa tak khawihtu chu hremna na taka pe a ni. Radha hi naupang kum 12 a nih laiin an chhungkuain Chennai khawpuiah hian mi inhnuai ber luain an khawsa thin a, an chhungkua hi an harsa ve hle. An inluahna neitute mi hausa makpa Abbas Ali chuan a chhaih nasa thin hle bawk a. Helai taka hi ka sawi duh a chu tunlai hrim hrimah chuan kan fate hi midang laka ta kan ven fimkhur hi an tul hle in ka hria. Chhan chu Radhai kha kum 12 a nih lai khan Abbas Ali khan naupang chheih ang khan khatiang khan a lo chheih fiam kual pawh a ni thei maw? Khatiang khan a inchheih a inchheih anga an han innel anga tikhan a tawp a tawpah khan Abbas Ali khan pawngsual duhna te kha a rawn nei anga khatiang kha. A tawp a tawpah khan Abbas Ali khan pawngsual duhna kha a nei a ni. Tiang kha nia hma bik ngaihdanah chuan mihring hrim hrim hi ka va ring lo bur ni lovin inrin tawk dan hi mahni chhungte emaw an nih pawhin chhungte lo deuh midang pawh an niin inrin tawk dan hi thiam a tul hlein ka hria. Chumi te ka chu hetah hian thlalak kal hmang ka rawn ti lang dawn a hetah hian ui leh sangha inchuk lai thlalak hi kan hmu ang a tirah chuan ui khian sangha khi tikhian a va muah a. A tawp a tawp a chuan sangha khian ui khi a ei zo ta daih a ni. Chuan a hnuaia sap tawnga inziak hi han chhiar chhuak ta ila. Too much trust sometimes kills you. Mihring kan thian te pawh niang, kan mirin bera te pawh hi a tawp a tawpah chuan min ti chhe theitu, min thattu te, kan tana thil tha lo rawn thlentu te khatiang zawng khan kan let chhuak teng aw. Kan mihring rin deuh te pawh hi min ti chhe theitu te an ni fo thin tih hi. Heta thlalak hmang pawhin a fiah viauin ka hria. Ka sawi tum berah chuan mihring hi Inrin chin dan tawk hi kan lo thiam hi a tul hlein ka hria. February ni sarih kum 2015 khan Abbas Ali hian a school bang chu lo changin a ru bo zui ta a. Chennai atanga KM 430 a hla Dingdigul-ah hruaiin hotel-ah a pawngsual hrep a, zan khat a awmpui hnuah a kalsan zui ta a ni. Radha hi police te ni hnih hnuah an hmu chhuak ve thei hram. A nuin FIR a theh lut a. Mahse an inhausak hleih em a, an khing hneh lo hle. Thubuai an siam atanga rei lo te ah Radha hi Abbas Ali hian a ru bo leh a. Hotel ah pawngsualin zan tlai tawh takah a hruai haw leh a, a vau hrep bawk a ni. Tuna kan ngaihthlak chinah pawh khan Radha-i kha a khawngaihthlak hle mai kha, a tuar nasa dawn tih kha a hriat a, a rilru thleng pawhin maw? Rilru thleng pawn a effect dawn tih kha a chiang a. Chutah vawi khat mai a pawngsual lo va, vawi hnih a pawngsual nih kha. Chutah pawh khan hotel ah te khan a riah pui a, a nihna dik tak pheiah chuan zan hun kha zan khuain a hman pui a, khatah khan a pawngsual hrep dawn tih kha a chiang a, khami ah khan sex kha vawi engzat nge a hman pui ang a, a pawngsual ang tih te pawh kha maw. Ngaihtuah ringawt pawh hian naupang kum 12 mi tana khatianga han tawrh kha chu a na dawn la tuk a maw. Tiang thilah pawh hian Mizo mipui te pawh hi kan fimkhur hle te pawh hi a tul hlein ka hria, a chhan chu tunah hian tu leh fate kan fanu te kan farnu te khatiang kha phai lamah awm an tam tawh maw? Vai ho lah hi sex ah hian an sang em em mai bawk sia, chumi vang chuan Mizo thalai hrim hrim te pawh hmeichhia te pawh niang kan fimkhur hi a tul a ni. Awle kan chhiar zel ang. He min hu hian Radha te chhungkua hi an nun a ral muang ta lo va, a nu leh pa an inthen zui nen Radha te nufa hi hmun dangah an insawn zui ta a. Mahse Abbas Ali sum thil tih theihna ban sei tak chuan a chhui chhuak leh a, Chennai chhuahsan tur leh an rawn kir leh a nih chuan a thah tur thuin a vo khan hrep a ni. Hemi hnu hian Radha te nufa hi khaw hrang hrangah an pem kual zui ta a, Radha hi a nun a ral muan loh em avangin rilru lamah harsatna a tawk nasa hle a, school pawh a kal zawm thei lo hial a ni. Tichuan inhlawhfa chawpin hlauthawng reng rengin hun an hmang zui ta a. Tuna kan chhiar ringawtah pawh khan an nun kha a ral muang lo em em a ni. Chhan chu Abbas Ali kha sum a ngah sia, engtikah nge kan awmna hmun hi mi rawn zawn chhuang a, engtin nge mi rawn ti ang, mi rawn pawng sual leh dawn nge, mi rawn sawi salhum dawn nge tih thleng pawh khan an ngaihtuah ang a. Khan hlawhfa chawpa eizawng an lo ni bawk nen khan khawsak nunphung te pawh kha a har ve ngawih ngawih dawn tih kha a hriat a. An lainat awm khawp mai. Pawh chu nise kan chhiar zel ang. Mahse an case kha a la tawp reng reng lo va, police te zingah dikna duhtu an lo awm ve zel a, Radha te nufa bo daih chhan pawh an chhui a, anmahni pawh an awmna an chhui chhuak zui a. April ni thum khan court ah inlan turin an hruai let leh ta, an lamah a tang tlat bawk. Vawiinah khan Radha chu court ah a inlan a. Mi tam takin bo hlen tawh emaw an tih, a lo lang leh thut chuan mak tih a hlawh hle. Radai hi tunah hian kum 22 mi a ni ve tawh a, nula huaisen tak a ni tawh a, a zam lo. A laka Abbas Ali thil tih dan zawng zawng chu a puang fai kelh mai a. Court chhung pawh a reh duk mai. Court chuan Abbas Ali hi thiam loh chan tirin dam chhunga jail bang zut turin a tir liam a. Radha pawh hi a chunga thil thleng avangin zangna dawmna tan cheng nuai 15 pe turin court chuan state sorkar hnenah thu a pe nghal bawk a ni. Tuna kan ngaihthlak tak ang khan Radha te khan hnehna an chang ta a. Abbas Ali pawh dan ang takin hrem a ni dawn bawk a ni. Vawiin ni 21 April kum 2025 hian Chennai Session Court-ah thil thleng khat tak a thleng. Nula huaisen tak Radha chuan kum 10 kal ta thil thleng chanchin sawiin a chunga pawi nasa tak khawihtu chu hremna na taka pe a ni. Radha hi naupang kum 12 a nih laiin an chhungkuain Chennai khawpuiah hian mi inhnuai ber luain an khawsa thin a, an chhungkua hi an harsa ve hle. An inluahna neitute mi hausa makpa Abbas Ali chuan a chhaih nasa thin hle bawk a. February ni sarih kum 2015 khan Abbas Ali hian a school bang chu lo changin a ru bo zui ta a. Chennai atanga KM 430 a hla Dingdigula hruaiin hotel-ah a pawngsual hrep a, zan khat a awmpui hnuah a kalsan zui ta a ni. Radha hi police te ni hnih hnuah an hmu chhuak ve thei hram. A nuin FIR a theh lut a, mahse an inhausak hleih em a, an khing hneh lo hle. Thubuai an siam atanga rei lo te ah Radha hi Abbas Ali hian a ru bo leh a. Hotel-ah pawngsualin zan tlai tawh takah a hruai haw leh a, a vau hrep bawk a ni. Hemi hnu hian Radha te chhungkua hi an nun a ral muang ta lo va. A nu leh pa an inthen zui nen Radha te nufa hi hmun dangah an insawn zui ta a. Mahse Abbas Ali sum thil tih theihna ban sei tak chuan a chhui chhuak leh a, Chennai chhuahsan tur leh an rawn kir leh a nih chuan a thah tur thuin a vo khan hrep a ni. Hemi hnu hian Radha te nufa hi khaw hrang hrangah an pem kual zui ta a. Radha hi a nun a ral muan loh em avangin rilru lamah harsatna a tawk nasa hle a, school pawh a kal zawm thei lo hial a ni. Tichuan inhlawhfa chawpin hlauthawng reng rengin hun an hmang zui ta a. Mahse an case kha a la tawp reng reng lo va, police te zingah dikna duhtu an lo awm ve zel a, Radha te nufa bo daih chhan pawh an chhui a, anmahni pawh an awmna an chhui chhuak zui a. April ni thum khan court ah inlan turin an hruai let leh ta, an lamah a tang tlat bawk. Vawiinah khan Radha chu court ah a inlan a. Mi tam takin bo hlen tawh emaw an tih, a lo lang leh thut chuan mak tih a hlawh hle. Radha hi tunah hian kum 22 mi a ni ve tawh a, nula huaisen tak a ni tawh a, a zam lo. A laka Abbas Ali thil tih dan zawng zawng chu a puang fai kelh mai a. Court chhung pawh a reh duk mai. Court chuan Abbas Ali hi thiam loh chan tirin dam chhunga jail bang zut turin a tir liam a. Radha pawh hi a chunga thil thleng avangin zangna dawmna tan cheng nuai 15 pe turin court chuan state sorkar hnenah thu a pe nghal bawk a ni.